Kan Lengpui Airport a lanna tlang atangin hei kan han thlir kual vel anga ka va lut phei lo va a chhan chu va luh phei kha a buaithlak deuh hlek a vawinia kan Union Home Minister Amit Shah a lo kal dawn avangin a chhung hi ahh security lam tangin checking an nei a chumi chu remchangah lain hei. Thla kan la ve zuai zuai a nih hi. A hmun hma hi ka rin aiin hei ai hian tih chang hnun thei se chuan aw tih hi ngaihtuahna te chuan a awm ve a ni. An thlir ila hei heti lawng te hi a ni mai a, a lanna ah enge ni a lanna tlang ah hi main gate ni lo hetah. Motor luhna atang khan a ni a, hei building an sak thar a ni a, hei an la sa zo lo nasa mai a, chuanin hei heng te pawh hi an bungraw vel tih thlakna tur a ni ang, chuan hei main building lai nih hmel a hei passenger luh chhuahna hmun vel a ni a, heng te pawh hi hei aia changkang leh tha zawk hianin a tih theih ngeiin ka ring a ni. Chuanin hei hetlaiah hian indigo lampang an eng nge an bungrua vel te tawlh luhna a nih hmel a heng ho hi maw a la thar tha khawp mai. Han luh thuk deuh hlek pawh chak awm viau ania mahse lut thuk lo mai ang chhan chu hei vawiin ah Amit Shah kan home minister kan central lampang a rawn kal dawn a chumi tur atan chuanin hei a checking lampang an thawk chhuak phei a va zui zel pawh chak awm viau mahse hetah motor ka dah daih bawk sia zui phei lo mai ang. Han lak chen te pawh chhung hi a chiang kuang tak a han lak chak awm ve khawp mai mahse an kal hla lo vang keiin an phei a peih awm dawn loh khawp mai. Enge kan hmuh dan aw an airport hi. Saw lampang tlang dung vel te pawh sawn pawh phei rawk mai se.